Singapore te China um tichuanin ka lawm khawp mai hei kei tia min ro sawm ve ringawt mai te mak ka tia Pathian hnathawh liau liau a niin ka hria chuvang chuan a hmasa berah Lalpa chu fakin awm rawh se. E khai ka phur khawp mai zanin hi in phur ve em ka hre lo a kei chu a nuam ka tia Pathian thatna leh Pathian thu sawi leh a rawngbâwl tluka nuam tih hi ka nei lo a ni. Chuvang chuanin ka lawm tawp mai a, tawi tein ka history tlem hi sawi ve lawk ka duh a, i ka lo chhuahna inhriat theih nan hian ka duh a. E a hmasa berin e nu leh pakar atanga seilian ka ni lova, ka tet lai kum khat leh a chan ve lek ka nih hianin ka nu leh ka pa hi an inthen a. Tichuanin ka nu in pasal dang a nei a hnuah ka pa in nupui dang a nei a. Chuan a lehlam lehlamah hrawn ka nei a, unau pianpui dik tak hi ka nei ve hman lova, ka awt ve thei em em mai a. Tichuanin a lehlam lehlama hrawn ka nei vangin tikhan min pawt lawr a, a changin ka pa bulah ka awm, a changin ka nu bulah khatiang khan ka rawn sei lian chho va. I ka tet lai tang hian enkawl tu tak tak nei lem lo hian ka sei lian ve a ni. Ka ni te chu an awm tho a ni mahsela nu bula awm lo, sei lian lo ka ni vangin i nu hmangaihna ang tak tak kha mi enkawlna kha ka dawng ngai lo a ni. Tichuan hei tarmit ka bun hi in hmu vek ang a, i ka tet lai hianin ka lu hi a na thei em em mai a, school ka kal te hianin ka lu na lutuk hemi migraine lu na anga ka na lutuk te ka let tawp zel a ka lu hai hi school ah te hian tichuan kan zirtirtu te hianin ka thiante hi thlah haw ro min ti thin a, ka chhungte bula ka sawi hi a i inhlei vang a nih kha te min tihsan mai mai thin a, tikhan migraine lu na lutuk tuk te kha na chhawk ngai vawi khat mai ka ei lo re re ka dawng lo a ni. Tichuanin kum 16 17 vel ka nih thleng kha ka migraine lunal tuk hi vawi te khat mah na chhawk ngai ka ei ngai lo re re. I min pe tu tur kha ka awm lo tawp a ni. Ka tet lai ka la hriat reng thin chu ka lu nat lutuk hi chuan hetiang tui vawt hian fridge ah te hian hei a mi vur ang hi i rawmawlah hian tiang tiang ka tiang ka fun a ti hian helai ah te tiang tiang ka va dep a ti hian a vawt lutuk khan a rawn ti hit a, kha khan tlemin ka luna hi ti zia awm deuh te hian ka hria. Tuman damdawi ei rawh min pawh hi min ti ngai lo ti khawp chuanin ka lo eng lo chho a. Tichuan tum khat chu i class 3 ka nih lai khan class 3 ka nih lai khan tum khat chu i kan school chawlh laiin ka nu bulah hian ka va phei a, Aizawla awm kan ni ta, Aizawla piang leh seilian ka ni ta. Kan veng chu Mission veng a nia, ka nu te hi chan Mari an awm a, Aizawla awm chu an inhrethiam ang a, naupang te class 3 lek tang kha chuanin Mission veng atanga chan Mari thleng kal kha a ngam awm lo a ni, ka kal ngam lo a ni. Tichuanin school chawlh lai kha ka nu bulah ka va kal ve ta, min va dah phei kha e ka nu bulah hian ka sawi kha, ka lu na thei lutuk a ti chu ka let tawp zel a school ah te ka ti kha, a tukah khan mit doctor hnenah eye specialist hnenah khan min hruai ta a, eye specialist mi an check kha a lu na te hi a sawi ngai lo ami a ti a ka nu, ka nu bulah khan, ka nu khan ka bulah awm lova a ti a. Tichuanin min zawt ta a, ka sawi thin a mahse i inhlei vang a nih kha chu tih kha ti min tihsak zel sia ka ti a, doctor khan a sawi ta a, kum hnih kal ta vel kha chuan lo kal ula a la tihdam thei a tunah chuan in tlai tawh a nih hi a ti ta. Tichuan hei tarmit hi ka bun phah ta, ka mit hi he lampang a ding lampang hi a fiah tha lo a, lazy eye syndrome an ti a, ka mit hi chu tha a mahse ka mit atanga ka thluak inkar hemi ka nerve maw kha kha a chak lo ta a, khatiang khan tian tarmit hi ka bun hi a ngai reng tawh ta a, tichuanin i lehlam lehlamah hrawn hi ka nei a, i ka pa hrawn lah khati la kha tunah chuan an piang thar tha vek tawh ka nu leh pa te, ka pa min hringtu hi chu a boral tawh a, i ka nu hrawn bulah ka awm a, ka khawsa tunah hian ka nu tak leh ka pahrawn an la dam bawk a, i an piangthar pat Krista rawngbawltu an ni vek tawh a, ka lawm em em a, nimahsela khatih lai khi chuan an la piangthar bik lo va, ka pahrawn lah zuruia buaina siam ching nasa lutuk a nia, te reuh te class three class four ka nih lai rang khan a zurui buaina siam hlau khur zawih zawih a min siam nasa ngun lutuk a. A chang hi chuanin ka nu hian an bula ka riah chang hi chuanin keimah hi min khawih a hlauh thin avang hianin zan laiah te hianin min riah chhuah tir hrilh a ni. Tleirawl te ni chung khan khati khan lehlam lehlamah khanin harsatna hi ka tawk nasa ve em em a, Pathian hnenah hian ka vui nasa thin a ni. Tichuan ka nu bulah ka awm bawk si lo, ka pa bula ka awm kha ka nu hi ka ngai thei lut tuk a tlai te ka tap ka tap zel a radio ah hianin news chanchin thar puangtu hi ka nu nau hi a ni a an aw hi a in ang thei lutuk avang hianin khami a chanchin thar puan kha enge tih ka hrethiam chuang miah lo a naupang kha chuanin ka hrethiam chuang miah lo a nimahsela ka nu aw nena a in an em avang hian tlaiah hianin chanchin thar radio hi hetah sitting room pakhat hi kan nei a, tah chuanin ih midang tum an lo kal ngai lo a, keimah chauh hian radio ah chuan ka ngaithla thin a chanchin thar kha ka nu aw hi ang thei lutuk a, ka ngai ka lungleng hi ka tap zawih zawih thin a ni. Chu chu class one kum sarih kum riat vel ka nih lai a nia. Tichuan le tum khat chu class 2 ka nih lai ni ta in ka hria. Kan thianpa hi kan inah hmanhmawh lutuk phur lutuk hian lo tlan thla a, ma ven ma ven lo kal teh khi khitah sikul kawnah khian i nu te an lo kal a rawn ti a, kei kha phur lutukin ih phur lutukin ka tlan chho a, dawrah hian ka nu leh a thiannu hi dawrah hian ka nu leh a thiannu hi an lo awm hi i ka han en a ka han kal kha min hring tu nu ngei khan mi han en kha min hre lo a nih chu. Min hring tu nu ngei khanin amah ka ngai em em thin a mahse a fa kha min hre miah lo a ni. Naupang kum sarih kum riat mi tan chuan a na lutuk a kha kha. Ka tlan thla ka haw thla ka tap sawi sawi kei men ka tap ri ngam tawh si lo a, ka pa te hriatah ka tap ngam si lo min hau zel sia i khati khawp khan harsatna tawk hian ka lo sei lian chho a, tichuanin ka han tleirawl chho ka nun ruak tuk kha drugs ka ti ta a ni. Rei fe hi zu leh damdawi drugs number four hi ka inchiu thin a, kum 33 thum li chhung vel hi zu leh number four ka inchiu thin a ni. Ka chhungte zawng zawng hi an beidawng a, tuman inlengah pawh min duh lo, kawmah pawh min duh lo, ka chhungte pawn an ina lengah pawh min duh lo a, ka chenpui ka chhungte pawn ina ka awm chuanin pawisa ka neih loh chuan ka nu pawisa ka ru zel bawk sia, ka thil zawng zawng ka hralh a, tikha inveng reng hian an awm tawp mai ni. Ka tal chhuah leh theih pawi ka ring lo a, nimahse Lalpa chu a van tha tak em ti rawh u. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuanin zan khat chu khatia ka rui ka lungpuam nen khanin i Pathian lakain ka vui lutuk a ni. Pathian laka lo vui ve tawh te in awm a ni a, harsatna kaima anga tawk te in awm a nih chu ka hrethiam lutuk cheu a, nakinah ka thusawi tur nena a inmil em avangin hei ka ka life story hi ka rawn sawi tel lawk a ni a. Tichuanin Pathian laka ka vui lutuk kha Bible ka la a, Petrol lighter tui hi ka lei a, lighter in Pathian an chhia ka lawh a, Bible hi ka hal ta ni chu mawle zan khat chu. Pathian an chhia ka lawh a, i duh leh mi rawn ti hlum rawh, i theih chuan ka tia, an chhia ka lawh hrep mai ni mahse Lalpa hi a tha em a, khatianga ka ti te kha ka hriat loh lutuk vang tih min hria a, min ngaidam a, min khawngaih a, min ngaidam a, min tung ding chho a, ama lamah min hip a, chhandamna chatuan nunna min pe a, Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se, Amen, Hallelujah. Kei ang khawp a misual kha ama rawngbâwl ve thei vawiin tlaia hmun hrang hrang China, Singapore, Malaysia, Middle East, USA aṭanga awmte nangmahni Blessing Family te bula Lalpa ṭhatzia sawi tura ka la nungdam hi ka va han lawm em! Lalpa chu fakin awm rawh se! Hallelujah! Amen. Lawm tak phur taka rawn bawl chauh hi ka hna a ni. Hallelujah. A va nuam em. Theih ni se live in online ni lo se chu kan zuang vel tur a nia, i han hmu tur a nia. Stage ah te han ni se. Hallelujah. Ka lawm ka phur lutuk hi. Tumah hian min khap dawn lo. Hallelujah. Hmelma pa Setara leh a hote zawng zawngin a min thah an tum lai pawh a zu leh ruihhlo misual hmang te a ka nunna ti tawi a hremna min hnuh lu tum lai pawh a min veng tlattu a hmangaihna kuta min chelh a A tana min serh hrang a, a rawngbâwl tûr atana min venghim tlattu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Ka fak lo thei lo. Tlêmin midang aia ka lo lâwm over deuh a, ka lo phûr fâl deuh a nih pawn min hrethiam rawh u. Ka rawn chhuahna hi ka hre chiang a, ka lâwm êm a ni. Hallelujah! Lalpa chu nei lovin a chuan maw he leiah hrehawm lutuk bawk, chatuana hrehawm tur bawk ka ni. Khami laka ta chhan chhuah ka ni ringawt pawh ka van lawm tak em, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tunah hianin Hallelujah, Hallelujah. Tunah hianin engmah pawh Lalpa hi min pek belh dawn tawh lo mahse maw kha ruih hlo nun hrehawm lutuk nitin a khawiah nge ka rui ang, khawi atang nge pawisa ka nei ang, engtin nge chhungte dawt ka hrilh leh anga pawisa ka nei anga pawisa neih hnuah pawh ruihhlo zuar an lo awm angem, YMASRS ten an lo duty anga lei tur ka hmu ngem tih reng reng a nun hah chawl lo, nun beidawng, nun hrehawm ata min chhuah zalen ringawt pawh hi ka van lawm tak em. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Kha kha ka lo chhuahna a ni a, tichuan ka han sawi zel ang. Tun hmain ka beidawng lutuk hi damdawiinah detox tura ka awm hi zan khat chu ka inkhai a ni. Kawnghren, savun kawnghren hian bathroom ah ka inkhai a, kei chuan engmah ka hre tawh lo a. Ventilation atangin min ngaihtuah ka rei lutuk kha. An rawn kal ka lo inkhai an rawn hmu. Ventilation atangin chemin kawnghren kha an rawn zai chat a. Thi in YMA information mic ah phei chuan a thi tawh tih min lo puang hmanin kan vengah phei chuan chuti khawp a mualpho hman tawh chu ka ni a. Hetlai hi lo en chiang deuh ula a lang thei em ka hre lo a. Ka nghawng ser hei hetlai hi nia het lampang hi ni bawk a hei hi heng te hi kan hmu thei em aw comment lamah khan an ziak lawk teu in hmuh thei leh thei loh ka nghawng ser hi. Aw awle aw a lawm awm e heng te hi Kolkata ah khuanin tum kha chu Kolkata ka awm lai khuanin i vai gunda ho nen kan intibuai a pathum lek hi maw ka tia a Mizo kan nia vai hlau lo ve chi hrim hrim hei in la pa ve chi hrim hrim tun hma chu a insual te pawh hrat ve em em Khatiang kha ka nia, vai pathum lek chu ka van hlau lo e ka tia. Ka intibuai kha pathum lek hi lo ni aw zawng lo mai a. Kan hawi chhuak kan en chiang chu sawmthum rual vel min lo hual vek ta mai a. Chemte in rawn phawrh sup sup ta a ni. Backpack hi ka ak ve ti hian ka backpack ah hian pocket knife a chem pawh hetiang vel lek a sei ang chi pocket knife mai mai te hi ka pai ve ka phawrh ve ta ti chuanin kan insual ta a ni. Tikhan pahnih min rawn hnaih ber tu, min rawn khawih tan tu pahnih kha chu ka vit hman a, hetlaiah leh an hrawk ah hian ka vit hman a, na deuh khan ka chhuah a, mahse sawmthum rual chu hneh ngaihna a awm si lo va, mi pakhat lek tan chuan ka hnung lamah hian tin a ri thlawrh mai a, min rawn chhu tluin in ka hria, ka bawk phek thlawp a, tichuan ka chem kha chu ka la thlah chuang lo ti hianin ka chem kha thlah tir a hnu ta hian min rawn zuan vak vak a, tihian an ke hian an rawn tum a. Ka hum bet tlat a, tah chuan ka nghawng helh a ka hrawk hi zai thler zai chah hi an tum ta. Ka bawk khup tlat a, min kawih zang thal tum an thei si lo a. Hetia rawn tih lah khan thiam ka ti tlat a ti hian helai hi an zai ta, helai hi an zai a, helai ka biang hi an zai bawk a, helai chu plastic surgery deuh hlek a, an thui vang khan a ser hi lang vak lo ta. Helai hi zai chat se chu ka thi kha a ni mai dawn a tah ti hian. Tikhanin Mi thenkhat khan Mizoram Mizo mi ka nih tih kha an hriat avangin Mizoram House Security ho kha an va phone a, An lo tlan chhuak a min rawn chhan ta. Ka him mai mai zawk a. Tichuan damdawi lah mi han phur phei kha. Doctor te khan han thui ta emergency khan. A tukah doctor ward round khan mi rawn hrilh ta lo mawle. I van neih hle mai a ti a, ngati nge ka ti ka la hrethiam lo a, khi khi awm a ti ringawt mai a, chung lampang hi kawk a, ngati nge ka ti a, i helaia an zaina kha, i helaia main vein tian a chho ta thisen zampui hi millimeter khat in a fuh lo a, fuh se chuanin hospital hi in rawn thleng dawn lo, i thisen kha a chik kuit vek ang i thi dawn a rawn ti. Lalpa hian min van veng tak em tiraw. Khang hun lai te khan lo thi ila chuan hrem hmun kal tur la piang thar lo ka ni. Tichuan, ka tih lam lam hi chu nasa deuh a ti chi ka nia. Kal kat vel phai rama ka awm pawh kha ka pawisa neih ang ang hi ruihhlo tih kuit vek nana hman ka duh vang hian khawlai hi ka cheng tawp mai ni. In ka luah phal tawh lo va, in luah man pek ai chuan ruih nan ka duh a. Chuvang chuanin zanah hian Calcutta khawpuiah khuanin hawker ho inzawrh inphona thin hian ka mu mai a. Hmun hrang hrang mutna hi ka nei kual thin a, zanah police patrolling hian rawn kal thin a, kawng sira mu hian rawn khawm thin avang hian ka mut mai ka sawn thin a. Tichuan khawlai hian tha tam fe ka khawsa tawp mai a ni. Khatiang khanin ruihhlo te ka lo ti nasa thin lutuk. Nimahsela ka awm mai mai lai hi pian thar ka duh tawp mai a, ka ning a, Lalpa ka zui tawp, Lalpa chu fuiin mawh se. Kha kha Setana hnathawh rawn sawi lan vak ka tum na ni lo a, ka lo chhuahna kan hriat theih nana ka rawn sawi lawk duh chu a ni a, Lalpa min ven leh min kaihhruaina hi ka lawm em avang hian vawiin amah vanga thleng chauh ka nih avang te leh keimah ang background nei, keimah anga lo chhuak ve harsatna leh hrehawm tihna hnawl lo nih tawhna hmangaihtu ina a hnawl tawh a hriat loh te, khatiang lo tuar ve, lehlam lehlam hrawn nei te, nun harsa khatiang in lo awm ve anih chuanin Lalpa hnathawh hi in nunah a thleng ve thei dawn a ni tih ka hriattir duh vang chu a ni. Lalpa chu fakin mawh se. Tichuan, zan in atana kan thu ngaihtuah ho tura ka rawn sawi duh chu tunge Pathianin a hman dawn tih hi a ni. Pathian hman tur hi tute nge tih hi a ni. Bible chang chu a tul dan ang zelin ka rawn la chhuak chho mai ang a. A hmasa berin tun hma khanin a tam zawk hi chu in la hre lo mai in la piang lo mai thei bawk a, a then chu in piang tawh mai thei a. Nokia phone kha a lar thei khawp mai a ni. Nokia phone kha keini pawn kan hmang ve nasa hman thin a, ih keypad phone kha a ni thin a. Nokia khanin a operating software ah khanin operating system ah khanin Symbian a hmang thin a ni. Tichuanin hun a lo kal chho zel a, Google company an lo din chhoh khanin software tha deuh mai Android an rawn siam chhuak ta a, kha kha Samsung company hianin a hma chuanin an phone operating system ah khan Bada tih hi an hmang thin a, mahse Samsung a an company a thuneitute kha an lo fing a, Android kha a rawn la lar dawn tih an hriat avang khanin an operating system kha Bada atangin Android an thlak vek ta chuan Samsung ho kha Android phone a lo ni chho vek ta a ni. Helai taki zir tur pawimawh deuh mai awm a. Nokia erawh kha chuanin Android hmang ve duh miah lovin Symbian anmahni operating system hman hlui kha an la hmang char char a. Tichuanin a tawpah chuan Nokia kha an tlak chhiat phah ta a, Android phone hman a lo awlsam a lo nuam sia, Samsung chu a rawn len chhoh phah ta a ni. Hei hi engvang nge ka rawn sawi chhan ka tih chuan thil reng reng hianin chet dan phung order leh tih dan system hi a awm a ni. Pathian pawh hi chutiang chiah che thin chu a ni a. Zoram lampang te kan en chuan history kan en chuanin Tun hma chuan kan pi leh pu, kan nu leh pa te hunah chuanin missionary te an lo kal a, ringtu hmasa te chuan Lal Isua Krista hi lo ring ve tawh rawh u an ti a. Khami thu lek hmang khan. Hnam pumpui, Zo hnahthlak pumpui Kristian ah kan inpe vek mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Theology rilpui pui an rawn sawi lo. Lal Isua Krista hi lo ring ve tawh rawh u tih te mai kha a ni. Kha kha Pathianin a hmang mai a ni. A hnu kum 30 40 vel a lo ral chho a. Harhna, revival, hlimna thlarau a lo thleng a, tam tak Kristian la ni lo te kha Kristian ah an rawn inpe chho leh a. Chu Pathianin a tir chuan Lal Isua Krista hi lo ring ve tawh ro system kha a hmang a. A hnuah a system a thlak a, hlimna harhna system a rawn hmang chho a. Mi tam tak Kristian ah a rawn inpe a, rawngbawltu a rawn inpe chho ta a ni. Tichuan hun a lo kal chho leh deuh hlek a. Pathianin sual nih inhriatna a mihringah Mizote a rawn tuh leh a, sual nih inhriatna atangin an lo piang thar chho a, khawngaihna vanga chhandam kan ni, misual ka ni, keimahin ka inchhandam thei lo tih ah khanin khami hmang khan mi tam tak an lo piang thar chho leh ta, rawngbawltu tam tak ti khan an lo chhuak chho leh a ni. Chumi hnuah keini pawn kan tleirawl te in kan hre ve phak tawh. El Bethel team an lo chhuak a, Pu Ke Lalhmingliana te an lo chhuak a, tlawmna nun an rawn tih chho a, Mizoram pumpui, Mizoram pawn, Mizo hnahthlak zawng kan harh chho leh a, kan piang thar a, rawngbawltu tam tak an lo chhuak leh a. Tikhan Pathian khanin a hun a zir zel khan a rawngbawltu hman leh an thuchah ken kha a hrang hrang a hmang a, mi tam tak Krista hnena kaihhruai nan a hmang chho ta a ni. A hnu leh deuh hlekah Pu Fakte leh Mimi te an lo chhuak leh a, khawithlukna te, thlarau lampang hnathawh nasa deuh te, inlarna thil thil mak chhinchhiahna te khatiang khan a rawn chet tir leh a, mi tam tak an piang thar a, Krista hnen an thleng nei Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan, Pathianin tun huna min hmuh tir ta ka chu tun hun chhoah hian, tun chhuanah hianin Pathianin a mi hman tur te chu heng pawhin ka rawn sawi atang hian heng pawhin heng ang ti mite Pathianin a hmang chho dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hmasa berah chuanin rinawmna, chhungrila rinawmna tih a ni a. Kan Bible changah chuan Genesis bung 39 chang kua. Genesis bung 34 chang kua. A hmasa berah chuan hei hi Josepha leh Potiphara nupui chungchang kha a ni a. Potiphara nupuiin Josepha tlangval la naupang tak kum 70, 80 mi vel lek rawn tlangval chho taksa pawh fit chho a sek nalh viauin ka ring. Hetah enge a bicep te pawh a ban puam te pawh a lian nalh viau ang. A dul te pawh six pack vel a nih ka ring, ka rin danin maw tleirawl fit push up te chu a thei viau mai thei maw. A chang chuan a mipa an nia tawn zau emaw kawr te pawh an ha lo mai thei an kal vel anga hna te an thawk kha a lo it ta nih chu a thlem enteh helai Bible a rawn sawi chu nitin a thlem tih hi ni Josepha kha vawi khat mai thlemna kha a do zawk a ni lo Potiphar-a nupui kha nitin a thlem a nimahsela helai Genesis bung 39 chang kuah a Joseph-a'n a chhanna hi he thil sual lian tak hi Pathian mithmuh engtinge ka tih thei ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hetah tak hian a ni. Tunah hian, tun hunah hian Lalpan a mi hman tur te chu mi hmuh loh a ruk a, mipuiin a min hriatpui loh. Eheu, mi, min, min hmu thei em aw? Ka data pack hi zo tep mai a, zawh mai kan sawi vat vat ang aw. Enga? Wifi ka nei si lo a, ka data pack a zo tep kan sawi vat vat mai ang. Ka sawi vat vat ang e. A zawh hun hunah zo mai rawh se aw, min lo hrethiam mai ru aw. I wifi ka nei lo a, chu ka data pack a zo a zo dawn tlat 500 MB chauh awm a, hmanhmawh deuh kan sawi ang a lo ngaithla rang mai ru. Tichuanin tichuanin Pathianin a hman tur chu Rinawm, a ruka rinawm ni ngai, Hallelujah. Langsar tak mi hmuh chauh a ni lo, a rukin kan rinawm em? Ngaihzawng kan nei nih chuan nula tlangval tan Kohhran mite hmuh a kan rinawm ang chiah hian a fala kan ngaihzawng te bulah kan rinawm em? Hei hi pawimawh lutuk. Rawngbâwl tu tan in hma thu ka sawi lai chauh hian rinawm deuhin ka awm nge ni? WhatsApp ka hmannaah min min rawn inbox thei kha ka chu ka engtin mah ka ti tawp thei lo. Ka va chhan dan, ka va outbox danah hian a ni. Ka rinawm em? Ka WhatsApp ka outbox nulain min rawn biak a, ka lo chhan let dan khi tuman min rawn hmuhpui lo mah ula, chung lamah khian big screen ah an en reng. Chuvang chuan tiang ah ten ka rinawm em? Ka hnathawhna ah ka rinawm em? Mite hmuh loin ka rinawm em? Heng zawng zawng hi a ni Lalpan hetianga mi rinawm te a hmang chho zel dawn Lalpa chu fakin awm rawh se. Hetianga rinawm ngam dikna ṭan ngam Potiphar helai hi chiang deuhin uluk deuh kan ngaihthlak eh kan ngaihtuah ho tur ka duh chu Potiphar-a in aṭang khan Potiphar-a manager aṭangin jail tangah aṭanga Joseph-a kha mi tam zawk chuan heta rangin dinhmun chhe zawk a chhuk thla maw kan ti ṭhin mahse hei te chik deuhin en ang aw Potiphar-a inah khan Mi an tam vak lo ang, chhungkaw khat an tam ngai lo, a chhiah rawh zawng te pawh jail ah erawh chuan maw a rawngbawlna kha a zau daih zawk, jail tang an tam daih zawk. Chhungkaw khat member ai chuan jail atang hi an tam daih zawk, hallelujah. Chuvang chuan hei ka sawi duh a ni, dikna kan tan vangin kan zavai hian kan awm hmun theuhah dikna kan tan vangin Dinhmun chhe zawk anga langah hian kan awm em? Dinhmun chhe zawk anga langah awm mah ila, mite nuna kan thusawina tur chu a zau zawk, Lalpa chu fakin awm rawh se. A zau zawk. Jail-ah khan Josepha khanin a dikna kha jail tang tam deuh hnenah a lantir thei zawk. Potiphar-a inah khan la awm reng se chuan Potiphar-a chhungkua leh Potiphar-a chhiahhlawh tlem te chauhin a dik ziar hriam. Jail-ah erawh chuan mi tam tak Aigupta ram hmun hran hran atanga jail tang an lak khawm, an jail hotupa, an supervisor te nen lam khang zawng zawng khan a dikna kha an hria a, chu chu alawm dikna avanga dinhmun chhe zawk atia kan chhuk thla emaw kan tih lai hian Aigupta ram pumpui Prime Minister dinhmun kai lawn zawk a lo ni Lalpa chu fakin rawh se. I dikna leh i rinawmna avang hianin a chang chuan dinhmun che zawkah ding thin angin in ngai mah la, Lalpan a hman nasatna tur che chu i rinawmna a ni. Lalpa chu fakin rawh se. Point hnihna ka lang aw, tlem hi ka hmanhmawh tawh dawn. A dawt leh chuan point hnihna chuan a ruka ral lo hneh tih hi ni. Davida chungchang hei hmanhmawh deuhin ka rawn sawi tawh ang. Samuela pakhatna, Samuela pakhatna bung 70 chang 34 chang 35, a background ah chuan Davida khan Goliatha hmasawn dawn ta a. Lal Saula leh Israel fate khanin i thei dawn em in tia. Davida'n tah hian a chhang a, Beram ka ven thin laiin ka beram te savawm leh sakei bak nei ten rawn seh an tum thin a, ka lo that tawh thin a ti a ni. Hei tak hi pawimawh lutuk. Mi ten min hmu kher lo thei, min hmuh miah loh hianin sual beihna hi kan lo hneh tawh thin em? Helai a va han pawimawh tak em? Tumah hian min rawn hriatpui lo mahse Dik lo taka min titu te hi ngaihdam kan lo thlang thin em? Mi zawh zawhin min rawn hriatpui miah lo maithei maw? Kan lo ngaidam thin zawk em? Hmangaihna kawng zawh te kan lo duh zawk thin em? Mi ten min rawn hriatpui reng reng em khang kha? Mi ten dik lo taka phone ah te WhatsApp ah te thil hrang hrang min lo sawi chhiat te hian an ni kha tuma hriatpui lovin kan lo tawngtai sak hleuh thin zawk em? Mahni lawkah pawh Lalpa chu aw ropui se. Min ei lo tu deuh pakhat hi min lo sawi ve deuh vak pakhat hi awm ve tho. Lalpa thu awi Lalpa thu ka awih duh vang hrim hrim in ka va malsawm. Ka sum neih tlem tein ka va malsawm mai Lalpa chu fakin awm rawh se. Testimony neih ka duh vang a ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Hmaina kawng zawh min an chhia min lawh tu te chu malsawm ro la Isua Krista a tih kha kei rawngbâwl tu hian a taka ka tihpui loh ka tih loh chuan engtin nge ka sermon ngam ang? A taka ka nunpui chin ka sermon hian alawm thil tih theihna nen. Thlarau Thianghlim in hna thawh thin le? Lalpa chu takin awm rawh se. Tun hun hnununga Pathian mi hman tur te chu a ruk te te a khatianga hmel maina min lo beihna lo hneh tawh thin tu te an ni zel ang. Dik chiah chuanin rawngbawlpui te leh midang te pawh inmil lo sang leh ei lo sang te a awm ve thin asin. Zan ka mut hmunah hian maw tu khawkha tuma min hriatpui loh hianin lunga den hlum ka lo tum na thin lungtum lian pui pui hi Pathian hnenah inchhirin tap zawih zawih ngaihdam dilin ka lung ken sai ka van paih ngun tak em ka khum Aizawlah hian tumah min hriatpui lo chung lampang hian min hriatpui ka ngaihdan dik lo te tu te emaw ka lo ei lohna thin te emaw ka tawng loh tur ka lo tawng te emaw ni khat chhung ringawt pawh hian zan mut hmuna ka inngaihtuah hianin ngaihdam hi kan van dil nasa leh thin em. Hetianga khum Laizawla tuman min rawn hmuhpui lo titu te hi chung lam khian a hmu a, chung lam hian khatianga ding nghet ho hi a hmang nasa zel dawn. Lalpa chu pakin awm rawh se. Chu chu kan zavai hian zain ang kan hriat chuan ka duh a ni. Hetiang hi ti thin ang u. Kan tih chuan chung lam khian a record vek. Nakinah hmelma lian a tawh hunah hmelma te reuh te te a lo hneh thin tawh em? Langsar taka dodalna leh beihna a tawh hunah hian langsar loa beihna leh dodalna a tawh thin hi a lo hneh tawh thin em tih chung lam hian a ngaihtuah thin a. Chutiang mite chu Pathian a hman thin le. Davida khan Goliatha kha a va hneh ringawt a ni lo a, a hmain langsar loin rinawm takin a beram venna tumah rawn hmuhpui lohna sawm leh sakei bak nei te a lo hneh tawh thin. Chuvang chuan Pathian mi hman tur chu a point number 2 ah chuan langsar lo taka hmelma chhungril lama sual inrawlhna te mi te mi rawn hmuhpui miah lo a, midang mi rawn beihna te lo hneh tur lo hneh tawh zel hi Pathian in hmang dawn. Lalpa chu pakin emaw se a point pathumna ah chuanin huaisen hi hmang dawn a ni. Daniela chungchangah Daniela bungruk tlang sawmah chuanin Lal in thuchhuah a siam a, Lal chibai buk tur midang hnen tawngtai miah loh tur an ti a. Daniela erawh chuan Lal thuchhuah pawh hlau lovin ti kher a ni. A tih dan pangaiin nitin vawi thum Jerusalem lam hawiin a tawngtai tih kan hmu. Chumi avang chuan sakei bak nei pukah an paih phah thin. Helai van pawimawh tak em? Pathianin thuchah min pek sawi tura min tih hi mihring hmaizah avanga sawi ngam lo hi Pathianin a hmang dawn lo. Mihring tih lawm tum ringawt Pathianin a hmang tawh dawn lo. Tirhkoh Paula'n engtin a tih? Mihring tih lawm tum ni la rawng ka bawl lo vang a ti. Chutiang chiah chuan kei pawh hian mihring tih lawm tum ni la Pathian thu ka sawi lo ang, ka sum dawng ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan sorkar a ni maw? Mi hausa, mi thil ti thei an nia maw? Tute pawh khawtlang an pawh nia maw? Pathianin sawi tura a tih thinlunga min pek Bible thu leh leh in mil zu huaisen taka puang chhuak ngam hi tur hunah hian nasa takin Pathian in a hmang zel dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chutiang tur chu zaiin ah hian kan lo chhuak dawn em? Blessing family tang hian i chhuak ang u. Hlau chu chung lamin a backup dawn cheu lawm a thil tih theihna nen i dik zia chi i dik zia hi hun eng angin a rawn lan tir ang a ti alawm. Lalpa chu fakin awm rawh se. I dik zia chu chuvang chuanin Pathian thu dah pawimawh tu thil dang zawng zawng aia Bible thu ngai pawimawh tu hi Pathianin a hmang zel dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Huaisen pa taka a ni chu a ni, a ni lo chu a ni lo ti ngam hi a hmang zel dawn. He khawvel hian min rawn nek nasa dawl tuk. Social media ah a van nasa tak tawh em tiraw suah sualna hi. Langsar takin Christian a pawh rawn do dal a, Pathianin ni lo tura tih zawng zawng uang thuang takin an rawn ti vel tawh a. Kil tin atangin tisa na in ringtute min rawn do lai hian. Lo do let ngam lo rawngbawltu Pathian in hmang tawh dawn lo, hei ka sawi duh a ni. Nasa tak, huaisen taka do let ngam hi he khawvel mi hianin beiseina meichher eng pettu, pe ngamtu, hmatawng ngamtu, kaihruaitu tur a mamawh he khawvel thimah hianin Hallelujah! Huaisen taka ding ngam, Lal Isua Krista tana nung ngam, Lal Isua Krista tana a tul huna ngawi ngam, a tul huna na tawnga thusawi ngam, a tul huna hmel luh pawh ngam, engkim chan ngam Pathianin a hmang zel dawn. Hallelujah! Cross kawng hi chan ngamna ringawt a ni lo. Channa a tel ni. Nimahsela Lalpa hi tha. I chan phawt chuan i chan zawng zawng a pe let leh vek ang che. A letin Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. A dawt leh ah chuanin tlemin ka hmanhmawh deuh hlek dawn. Ding nghet ngam tih hi ni. Ding nghet ngam. Exodus bung 32 chang 26 ah chuanin a background kan sawi lawk ang a. Sinai tlang atangin Mosia rawn chhuk thla a, Israel mipuite chuan Aron hoin sebawng no an chibai lo buk mup mup a. Mosia thinrim lutukin, Pathian lam tang chu ka bulah lo phei rawh u ti a, kha sawmna kha helai ngun deuhin ngaithla ang, kha sawmna kha Israel hnam 12 an hnam pumpuiin an a in ang vekin an dawng vek a, sawm vek Mosia khan. Khatah khan tute nge chhang kha Levia chi te chiah in Pathian lam tang an nih zia an lan tir ngam a, Mosia bulah an va phei a, chuvang chuan Pathian in thuthlung hlui hunah amah ama chenchilhna hnaih ber tur a puithiam rawngbawltu a thlang Lalpa chu Pathian mawh se a rawngbawltu a thlang tun hun ah hian Kan din nghehna hi Pathian in a en a ni. Khawvel mite tih ang ti lo ngam, khawvel ho kal dan lo zawnga kal ngam, khawi hmunah pawh biakinah ringawt a ni lo, kan inkhawmna hmun ringawtah a ni lo, khawvel mite bulah, kan hnathawhna hmunah, kan zirna hmunah, kan college, kan university kalnaah, kan bazarnaah, kan sumdawnna hmunah, Kei chu ringtu ka ni, in tih ang hetiang hi ka ti ve dawn lo ti ngam, ka ding nghet dawn ti ngam hi Pathian in a hmang dawn, Lalpa chu vawiin awm rawh se. Amen. Khawvel lamah hian ka lo tal nasa tawh maw kan sawi ang e, a then chuan nan ti mai thei a, na rawh se a pawi ka ti eih lo, Thlarau Thianghlim in a tuam dam leh dawn tho chu, Lalpa chu vawiin awm rawh se. Khawvel lampanga ka lo tlan zawng zawng lai khan maw Gospel singer ni ve si, kar tluana love song sa, Sunday a Pathian hla rawn sa leh hi eng atan mah kan ngai lo. Kei leh ka khawvel pui, ka drugs addict pui, center home a ka awmpui ho, mi bawnra pui pui, zu ngawl vei, Drugs ngawl vei ruk ruk hatiang zawng zawng hian khang ho a changa Pathian hla sa, a changa love song sa ka tiang ti kual mai mai kha kan ngaisang lo, kan ngaihsan lawh lawh chu maw kan hrilh ang cheu. Tunlai ho ah anga sawi ta ila, tunlai ho angah chuan kan ngaihsan tur ang chi chu Maruati te, Jonathan Lianhna te, Zorema Khiang te tiang te kan ngaisang lawh lawh a nih loh lawh lawh chuan love song sangam lawh lawh lailek te, Young Fela te heng ho lawh lawh hi an kan ngaisang leh lawh lawh. Love song an sak chuan sa tlang pawp ngam, Pathian hla sa chu Pathian tana ding pawp ngam lawh lawh, nihna lawh lawh lantir ngam hi kan ngaisang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Kha vang khan mahse khawvel mite hi awh leh ngaihsan tur ka tih dan ni miah lo nia aw. Tran lam ti lang chiang ngam a nih chu. Pathian in a en a ni heng hi. Hetiang rawng pui lawm. Khawvel mite bulah thu ka sawi dawn avangin anmahni lawm zawng chauh sawi tur ka nih chuan Pathian in mi hmang dawn lo. Ka ka hi Pathian a rawn chip nghal rawh se. Khawvel mite bulah mi hausa mi thil ti thei bulah pawh Pathian thu a nihna ang takin ka sawi ang. Mite ngaihthlak nuam zawng dem dem ringawt eng hi nge hria se min rawih sawm belh leh duhna chhan tur tih ringawt ngaihtuah an thu duh zawng chauh ka pek avangin Min lo bless se, min lo malsawm se, min lo support se ka rawngbawlna hi tih vel vai vai vanga Gospel pawlh dal tui pawlh sawitu hi Pathian in hmang dawn lo. Chutiang sawi ai chuan maw tum dawng ila kan hlawk zawk. Lalpa chu fak rawh se. Chuvang chuan tun hunah hianin nihna lantir ngam, ding nghet ngam hi a pawimawh a ni. Elisha, Eliza nau Elisha kha a van tha tak em tiraw? Pathianin a koh khan Eliza'n a va ko chiah kha engtin nge tih Lalte pakhatna bung 14 chang 21 ah chuanin lei a lo let mek a ni, a bawng tawlai lir vel hmang khan Elisa khan engtin nge tih a bawng ho kha a talh vek a, a lei laihna, lei lehna hmanrua thing vel kha a bawng sa chhum nan a hmang a, ruai a ṭheh a, Eliza zui. Hallelujah. A nihna law law Pathian lamah ka kal law law dawn ti ngam hi lawm Lalpan a hman dawn tun hun hnungah hian Lalpa chu pakin awm rawh se. Kan kal zung zung ang e aw maiin ka ka lo ka top up a lo tlem sia min lo hrethiam hram ro. Ni dangah min la sawm leh anih chuanin wifi connection lo neih tawh dan te ka lo ngaihtuah dawn nia. A eng pawh ni se. Aw Hallelujah Lalpa chu pakin awm rawh se. Tichuan a dawt leh ah chuan mi phur hi hmang dawn hallelujah a van nuam thin em ti rawh u en teh u kan ngaihtuah thin a Isua zirtir te ah khan Petera kha che hit lo ve thin ropuia ka ti tawp maw Isua khan a hau ngun a nia a chang leh Satan ka hnungah kal rawh te a ti maw a hau ngun ve khawp mai a ti sual ngun mahsela Petera mizia tha ka ti deuh chu a phur hallelujah Lal Isua Krista tan khan a phur ve tawp Isua tui chungah kal a hmuh zirtir dang zawng zawng nen lawng an chuang vek a Petera chu ka kal ve duh rawn ti hmak mai Isua tiang kha ti ve nghal duh zel hallelujah a phur zel Lal Isua Krista rawn man an tum a Gethsemane huan Than daih la chhuak lawk a, Puithiam lal ber thiahlawpa beng sa thla nghal hmak mai. Khatiang kha dik nia a hriat lamah chuan phur taka kal ngam Hallelujah. Hetiang hi Pathian in hmang duh a ni. Isaiah bung khat chang sawm pawh chuan engtin nge tih? Tih nuam tak leh thuawi taka in awm chuan he rama thil tha te in ei ang a ti. Tih nuam tak in lungput hmang a rawn sawi na a nia. Pathianin rawngbawlna chumi ah chuan ti rawh aw tiang chuan tih min rawn hrilh hi Lalpa a harsa ka peih lo. Chhuan lam siam kual kual hi a hmang tawh dawn lo. Tun hunah hian Amen Lalpa min tir rawh hetei ka awm khawnge kan kal ange aw ti zel thei hi Lalpan nasa takin a hmang zel tawh dawn Lalpa chu fakin awm rawh se Zani ah pawh hian unau te u kan awmna hmun khawi khawi nge ka hre lo mahsela hei i ngaihtuah chhiak u kan awmna hmun theuh ah Lalpan ti tura tih phur taka ti ngam midang te va tanpui tur hi chu phur taka tanpui mai rinawm taka hnathawk tura tih te chuan rinawm taka hnathawk nghal mai zel mi te ngaidam tur a nih chuan Lalpa hrehawm ka ti ka ngaidam nasa tur pawh ka hrelo mahse i thu ka awih dawn ka ngaidam dawn ti mai thei turin Lalpa a hmang zel dawn a chhuah zalen zel cheu a hmang zel dawn chu hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se Lalpan e i thinlungah heti zat hi rawngbawlna i thaw ngai tia Lalpa ka thaw dawn ti mai phur taka ti thin mai Lal i mi tunah council ngai min rawn call min rawn pui thei em tia e ni e ka lo ti ange ti nghal mai thin te Pathianin hetiang hi a hmang zel tawh dawn Lalpa chu fakin a mawh se a tawp ber ka kharna point tur chu hei hi a ni tlemin tlai hi min hrethiam hram lu khawngaih te in ngaihdamna ka dil a ka hmanhmawh ta deuh hlek a ni e i laklawh deuh laia ka data pack hi a zawh ka hlau si a chuvang chuan a ni keimah thiam lo a ni e a tawp berah chuanin saltang te chhuah zalen tur chuanin heng mi hi hmang dawn Exodus bung hnih chang sawm kan Bible in hmana tur a ni a hei hi ka sawi chak lutuk tawh a ni. Aigupta ramah khan Saltang Israel fate kha mithiamte chhut dan chuan mi makta duai ruk vel an ni a, patling ringawt kum 20 chung lampang pawh kha makta duai hnih vel anga chhut an ni a. Chumi awmzia chu keini Zofate zawng zawng hi khawvel pumpui hian Zofate hi makta duai khat leh tlem ang vel awm angin kan chhut chhut a ni a, Mizoramah te hetah Myanmar-ah te hmun hran hranah USA nga te hmun hran hran khatiang Bangladesh Tripura khatiang a awm darh zawng zawng hi maktaduai khat chuang ang vel hi min chhut ta a Zohnahthlak zawng zawng hi keini let ruk ang vel hi chu approximate in maw keini let ruk ang vel an ni a saltang an ni khata ha ka ngaihtuah thin a mi qualified deuh deuh mi thiam deuh deuh an tam awm si a thusawi thiam deuh deuh ka ti dang awk lutuk Mosia ber kher engvang hi nge Pathian a hman ta Pharaoh hma a hnam pakhat hlawk va sawi chhuak tur khami negotiation va debate puia va ti tur chuanin ngati nge dang awk zei lo Mosia hi a hman ber kher tih ka ngaihtuah ta nimahsela Pathianin mi rawn hrilh tak chu hei hi a lawm. Mosia kha Israel fa ni mahsela saltang a ni ve lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Exodus bung hnih chang sawmah chuan Mosia chu a lo puitlin chuan Pharaoh fanu chuan a fapa tan a adopt a, a la a. Pharaoh fanu fapa a ni vangin Israel fa ni ve tho mahse saltang dinhmunah a ding ve reng reng lo. A hnuaiah khan duh duh a tirh tur a nei zawk a ni. Hei engvang nge a pawimawh a tihna chhan chu saltang rilru a pu ve lo va. Ai Israel mi zawng zawngin Aigupta mite an hlauh laiin Mosia khan a hlau ve chhe te eih lo. Aigupta mi pakhatin Israel mi pakhat a lo ti duh dah a va phei a, a va sawisa a va that hmiah mai a ni, a hlau lo. Hei hi tun hunah hian engtin nge a pawimawhna tih tak hi ni. Kan nunah hian saltang hi tun hunah hian chhuah zalen ngai hi kan van tam tak em tiraw. Saltanna langsar deuh chu eng nge kan tih chuan maw tun hunah hian zu, drugs, mipat hmeichhiatna, eirukna, depression tih te a langsar deuh te a ni. A langsar lo lamah chuanin mobile phone addiction te a ni ang, engemaw anxiety te pawh a ni ang, chi hrang hrang saltan nei kan nei. Hengah hian maw Pathianin tun huna a hman tawh tur ho chu maw saltang rilru pu ve tawh lo, saltang thin an nih pawh ina Pathian chhuah zalenna chang tawh, saltang rilru pu ve theih pu ve tawh lo, zu leh drugs leh khatiang addiction hran hran hi a sim thei a ni ti ho hi Lalpa chakna ringin a nghei theih a ni ti ho hi depression hian min ti buai reng dawn lo, chhuah zalen thei a ni tih te, panic leh anxiety hlauhna hrang hrang hi a hneh thei a ni tih te. Kan natna aiin min tidamtu Isua Krista a chak zawk titute, Hallelujah! Kan harsatna ka tet lai atanga ka lo chhuah, ka lo sei lenna chu tiang khatiang chu nia, chuvang chuan hetiang rilru hi ka pu lawm titute pawh siam thar ka ni tawh, chutiang ka ni tawh lo titute, Kan natna aia tidamtu Krista hmuliantute, Hallelujah! Kan saltatna aia min chhuahzaitu Krista thil tih theihna ring ngamtute, a nghei theih, a sim thei a ni titu rawngbawltu Pathian in min hmang tawh dawn a, Hallelujah! Amen. A harsa a ni. Cross kawng zawi a va harsa em ti dem dem ho Pathian in hmang dawn lo. Cross kawng hi Lal Isua Krista chakna in mi ti chaktu Krista engkim ka ti thei. Harsatna pawh ka tuar thei. Harsatna leh mangan a tui pawn pawn min rawn chhem mahse ka nghing lo ang ka dinna chu lungpui Krista a ni ti ngam che. Rinna a huaisen taka pen chhuak ngam che hi Pathian hian tun chhuanah hian nasa takin a hmang tawh dawn. Engvang nge kan tih chuan saltang chhuah zalen tur an tam lutuk tawh. Kan tet lai chuan saltan nai a tlem asin. Mizoram pawh depression, anxiety te kan hre ngai hle nem keini tak ngial pawn. A lo tam tawh saltan nai tiraw. Kan tet lai chuan drugs pawh a lo awm hle nem, zu a ni mai an saltan na kha. Uirehna leh mipat hmeichhiatna te a ni mai a. Khawvel a lo changkang tulh tulh a, saltanna a tam tulh tulh, mobile phone saltang te in van tam tawh tam tawh tak em tiraw vawiinah hian online lo a kim lo tlat te an va tam tawh tak em. Heng zawng zawng hi mahni inhmuh hniamna te competition inelna sang telh telh tiraw tam tak chu hmun dangah hnathawkin hah takin in awm a chhungte in chawm ka hria. Heng zawng zawngah te hianin harsatna tam tak In paltlang kan paltlang tute pawh hian mahni tawkah harsatna kan paltlang vek. Heng zawng zawngah hian kan harsatna leh hrehawmna zawng zawng aia hnehna min hruai lut ziahtu Krista thil tih theihna hmu nasa ho hi Pathianin kan awm hun hrehawh min hmang nasa dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Keini ho zawng zawng hi zaninah Blessing Family ka sawi duh in tan hian Speaker rawngbawltu kan ni vek kher lo ang. Mahni awm hmunah hnathawk chungin rinawm takin inkhawm hetia eng nge online inkhawm in lo huaihawt ang. Chutah weekend velah in inkhawm anga in inhmukhawm anga chawlh in neih changin hengah hian a hman nasat tur chu maw nangmahni ho pawh hian In thiante khangin a harsana an rawn sawi zawng zawng pawh kha kawng a awm hnehna kawng a awm tih ngaihdan nei tlattute, Krista thil tih theihna rin thlang zawk thlan thlang tlattute hi Lalpan a hmang zel dawn chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hetiang hi kan tun hunah khawvel sual thim lutuk tawh hun hmawr tawhah hianin Lalpa hian a hman duh a nghah reng hetiang ti ngam rap rap lo chhuak tura Pathianin a nghah te chu lawm turah hian rawn chhuak zel rawh u Lalpa chu fakin awm rawh se. Kei engtik lai pawh speaker rawn ka bawl ang tih hisap pha ngai lo, tum sin eih ngai lo, chak pawh chak ngai lo. Mahsela Lalpan Mi vel leh mi kaihhruai leh mi koh avang a ni chho ta mai hi a tawpah chu phur ta em em hi Lalpa chu fakin rawh se. Amen. Maw? Amen. Pathian thu ka hrilh ang tih te ka mu mangah pawh ka la mang ngai reng hleinem. Tun hma zawng te phei chuan Pathian in hmang ho kan ei lo thei em em khawp a. Chawlhni chawlhni Sunday chawhnu KTP chawhnu inkhawm ho te hi lak lo kal khawm te ka ti khum ka tih khum vel mai thin. Kha ti khawp a khawvel lama tlan nasa kha Lalpan a thu puang tawh min hmang ta tlat. Hallelujah ka van lawm tak em. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khami ka kawng zawh khan maw nuam ka lo ti emaw ka tia changkang viau emaw ka lo inti a. Nimahsela, chatuan thihna kawng ka kal mek kha Lalpa hmangaihna chuan a brake a rawn rap chat a, heti zawng hian i kalna kawng kha a dik lo. Khawvel lamah phur taka i kalna kha, i phurna kha ka lak sawn sak lo che anga, mahse i kal kawng ka thlak sak ang che tih Lalpa chu hmangin rawh se. Amen. Khawvel lamah pawh ka over thin asin unaute u. Zu te hi kan han in country a kan thawh khawm a pawisa hi maw kan in thin a thian ten zan ah hian tiru i duh tawk ang u i haw tawk ang u tih pawhin kei chuan maw ngawi rawh vawi khat thawh kawm leh lawk a last country ka ti a duh fal bik a tang nge nge ka duh over bik maw khami phurna kha chu ka la nei reng Pathian in min lak sawn sak lo mahse ka phurna kha phurna tha zawk hallelujah Lalpa rawngbâwl nân hallelujah. Keimah ang rual zawng zawng man mut thur thur laiin zing dar hnih dar thumah pawh mahni fate rual lek lek nen hallelujah. Outreach ah pawh phur ber ber la tang thei, la zuang tur tur thei hallelujah. A va nuam tak em. Hetiang hi lawm nuam ka tih ber chu hallelujah. Chuvang chuan e in phur a nih pawn maw in phurna kha a dik lamah in phur rel rawh u. Hallelujah. Huaisenna pawl tisa lamah in hlauh vak ka nei ngai lo. Enteh ka lawmna em em chu maw hei tisa harsatna kawng thir a riah tih mai mai vel hi zu leh drugs vang hian ka riak hun lutuk a vai ramah te pawh maw kawng sir a riahna tur tur hian ka lawmna em chu maw khami ka pawisak lohna kha Pathian in min lak bo sak lo a chanchin tha avang hian hmun dangah rawngbâwl in chhuak ila, thlenna tur nei lo ila, kawng sirah riah mai mai ngai se, ka huh phurh lo, Hallelujah! Ka lo ti hrep tawh, Hallelujah! Tunah phei chuan maw, ka tih chhan kha a dik si a, ropui si a, a zahthlak si lo a, Hallelujah! Ka hreh eih lo, chu chu lawm ka lawm em em chu. Tun hma zawng zawng a, ka nun harsa ka lo tih thin kha maw, Lalpan hetianga a rawngbâwl tura min lo buatsaihna a ni tih ka han hmu thiam. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka harsatna zawng zawng thin te kha maw, keimah ang harsatna tawk te ka dawm kang a, ka lo tuam hlawm a, Krista beiseina leh hmangaihna eng ka kawhhmuh theih nan alawm ka lo tawh vek le. Hallelujah. Amen. Chhung ke tawm atang ka lo seilenna zawng zawng te, hmangaihtu ka lo neih lohna zawng zawng te, hnawl ka lo nihna zawng zawng te, khatiang zawng naupang te nia ka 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 thiam loh ni miah lo ka mit te an that loh hetiang zawng zawng te hi hallelujah hetiang tuar ve te khawih chhiat tuar te tet lai atanga a nih dan tur ni lo a lo sei lian zawng te tuam hlawmna Pathianin a tuam hlawm a ni tih an hriat theih nana petu ah Lalpa min lo hmang duh alawm Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Se. Tunah hian unau te u cheng zanga hi maw pek duh em em cheu ma ula maw cheng zanga ka nei lo chu ka pe thei lo cheu. Chutiang chiah chuan an ni ho ka hmanga in leh hriat thiamna hi ka neih loh chu ka pe thei tlat lo. Keimah kha ka dam ve phawt a ngai alawm. Kristian ka harsatna atanga min la chhuak a, min ti dam a, chu chu ka pek theih nan hian alawm le tun thlenga ka la dam le. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Hetiang ti ngam zel hi alawm Lalpan tun hunah hian a hman tawh dawn. A tawp dan hei ka tawp tep tawh a, ka rawn sawi duh chu enge ka tih chuanin a tirah chuan Lal Isua Krista hi Isua Krista hi lo ring ve tawh rawh u tih khan an piang thar maw? A hnuah hlimlawmna in an piang thar leh, a hnuah sual nih inhriatna, a hnuah tlawmna nun, a hnuah khawih thlukna leh thlarau chhinchhiah thil mak damna ten tun hunah tawh chuan hun hnunungah khawvel sualna a rawn min rawn nek nasa a, a rawn huang tau em em tawh chuan huaisen tak inthlahrung lo, inserh hrang ngam si, a ruk a dik na tan ngam, rinawm ding nghet ngam, nun ruk zawng zawng pawh chung lamin a en vek a ni tih hria a, chung lam duh dan anga nung ngam te zel hi Pathianin a hmang dawn tiin ka sawi duh ni. Chuvang chuan Pathian tek dan a system nisinah Nokia phone in an tihsual ka sawi tawh a, Samsung in an tih dik ka sawi a. Tunah hian Pathian hian a mi hman tur a system hi a thlak chho tawh tih hi hriat a pawimawh. Pathian chet dan nena keini rawngbawltute lo inher rem thiam apiang hi Pathian min hmang zel dawn. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Zir sang zak ka ni lem lo. Ni mahse a thil pakhat chu ka hria. Thlarau thianghlim keima awm ni tina min betu ka bula awm reng hianin finna hi min pe ve a ni. Min zirtir a ni. Thlarau thianghlim min zirtirtu ka nei a ni. Chuvang chuan Pathianin a chet dan min hrilh dan te hi e lehkha zir leh theology tanga hriat thiam chi ni lo. Pathian nen nitin fian rel ka hriat thiam chi ni. Lalpa chu fakin rawh se. Chuvang chuanin zaninah hian hei ka sawi duh. Sawmna ka siam dawn. Sawmna ka siam dawn. Uluk deuhin lo ngaithla u. A Pathian ringngam chin chiin kan chhang ang. Tunah hian khawi hmunah pawh awm ila zuk leh hmuam enga maw fihlim lohna kan nei em? Filim lo kan awm chuan tunah hian sawmna ka siam dawn a, Lalpa hminga paih thla ngamin kan paih thla ang. Ka secret ngei dan testimony tawi te ka sawi ang. Kum 35 chuang Far Star nitin packet li ka zu thin. Far Star packet khat ah hian tlawn 20 zel a awm, nitin tlawn 80 ka zu thin. Ka ka zu char char zel. Ka an piang thar tho a, Thlarau Thianghlim Temple ka taksa i ni tih ka hre tawh si a. Rawngbâwl puite bulah a hrehawm ka ti bawk si a, an hmuh loin ka zuru ṭhin a ni. Nimahsela, hei ka hre chiang. Mihringin min hmu lo mahse, chung lam khian min hmu reng ka biru thei lo tih ka hre si. Tichuan zan khat chu Lalpa hnenah ka ti, Lalpa, hrisel loh phah pawn ka inhre lo. Ngeina chhan tur pakhat bak a nei lo. Ka tisa chuan ngei pawh chak miah lo, duh pawh duh miah lo. Nimahsela, i ropui nan chauh Thlarau Thianghlim Temple nih vangin nangma tan hei ka nghei dawn. I chet ngei ngei a ngai. Ngei hi ka la tum thin ei lo. Ka theih loh vaih chuan i chet ngei ngei ngai a. I chet loh chuan i mual pho ang. Ka ti tak mai Pathian ka kar ta. Tichuan ka tawngtai ta a ni. Ka tawngtai zawk a Lalpa ka ka nghei tawh lawng ka ti ka tawngtai zawk a. Minute 10 vel chu nuam ka ti lutuk ka thla mu a. Minute 15 vel ral chu ka zu chak. tlat tawngtai leh mai ang kan tawngtai tha le tih tak zetin ka tawngtai zo a minute nga minute 10 vel chu zia ka chak leh minute 20 hnu vel. Ka tawngtai leh ka ti chho ka ti chho zing dar khat dar ni rih tawh phei chuan ka mang ang chak lutuk tawh tih ngaihna hre lo kha maw. Bathroom ah ka va kal a, tui vawt in ka va in leih pawp pawp ringawt a hreawm kha tel tuk ta. Tikhan ka inhru reuh a, kan tawngtai tha leh a tikhan mak lutuk chu engtin te maw ni kha mi zan kha ka tling tlat a nih chu mawle. Tichuan zingah rei lo te ka lo muhil sek a, kan harh leh chiah kha mit pawh meng meng lo khanin ka ka lukham bulah cigarette leh lighter kha tia ka va ban nghal chat mai ti hian ka ban nghal a cigarette pakhat ka la chhuak a ka hmuai hian tia kan chuk tuah vak a lighter kha ka la tia ka tan dawn tep tih khanin ka hre chhuak a eng rawh nizanah ka inhlan tawh chuvang chuanin zu lo leh teng ka tia kan tawngtai tha leh ta lalpa ka tia ka ti chho zel a ni khap kha ka quit thei ta ti khan ka tawngtai zel a tichuan ka chak a a zan a tuk zan lo nia ka chak a chhun lo nia ka chak ka tawngtai tia ka tawngtai a thil mak lutuk chu maw kar hnih kar thum a lo ral chiah chuan ka han in en let chu maw ka thlarau hi khitah sang deuh ah alh deuhin a lo awm tawh tlat mai ni hetah tak hian maw khawi theological school ma an zirtir loh an hriat fiah theih loh tu sermon tang ma ka la hriat thiam loh ka la ngaihthlak ngai loh sermon pawh ka la ngaithla ngai loh kha la ka piang thar tir cho ania maw engmah ka hre lo Pathian thu mahse a taka ka tawn fiah tak chu tirhkoh Paulan a hling chungchangah Korinah khan Ka chak lo apiangin a ni ka chak thin ni a tih kha e. A awmzia ka hrethiam chiah Lalpa chu fakin rawh se. Tirhkoh Paula khan chak lohna a nei a, hling a nei a. Pathian hnenah a dil a lakchhuak sak turin Pathianin ka khawngaihna i tan a tawk e, i chak lohna hian ka thil tih theihna tih famkim tih lan chhuaina sin a awm ni a ti a. Pathian hnenah a chak lohna a thlen khan Khami a chak lohna tak kha Pathianin a thil tih theih zia rawn lantir ka hmuh chhuah tak chu maw? Ni khatah cigarette kha vawi 50 60 vel zuk ka chak a ni. Minute nga minute 10 dan zelah ka chak sia, minute nga minute 10 dan zelah tih tak zetin ka tawngtai ziah ta nih chu. Ka ka nghei chhoh dawn khan tih tak zetin kan tawngtai chho kha minute nga minute 10 dan zel tih tak zeta ka tawngtai chho kha kar nih kha tiang a nitin vawi 50 vel tih tak zeta tawngtai chu hallelujah khitah kan thlarau a lo chak mai hallelujah chu mai chhuruk chu Zion hian blessing family hian i nei ang u i hria ang u aw Lalpa chu fakin awm rawh se chuvang chu sawmna ka siam dawn hmanhmawh deuh hian ka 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 data kuih dawn tak tak ta Zalia hian Lalpa hmingin Eng emaw mobile phone pawh ni mai thei, relationship tha lo pawh ni mai thei, zuk leh hmuam pawh ni mai thei, eng pawh ni rawh se, khatiang min sal bettu kha Lalpa thil tih theih la hmangin tunah hian ka sim dawn a, ka pen chhuak dawn rinna in ka pen chhuak dawn ti thei in awm chuanin tunah hian ka tawngtai dawn a, phone bulah khan in kut tian lo dawh ula ka rawn tawngtai ang a, Lalpan a ti chak ang che u. Tawngtai a dil zel ru kan tawngtai lawk ang e. Hallelujah Lalpa ropui thianghlim tikhan in kut kha lo phar chhuak ro. Hallelujah Lalpa ropui thianghlim i hnathawh Lalpa lo lantir zel ang che. Zaninah vawiintlaiah Blessing family te nena hun tha tak min pek avangin lawmthu ka hrilh a che. Lalpa keimah min chhuah zalentu Pathian tho kha hna i thawk dawn a, ka unau te phuar a awm te pawh ni thei. Heng zawng zawng hi tichak turin i kut rawn phar leh ta che Lalpa. Lalpa rinna a ke lo pen chhuak, tuna an phone hma a an kut lo phar zawng zawng hi i tih chakna, i khawngaihna tih chakna kha thei lo emaw an lo intih thin theihna, thil tih theihna kha Lalpa lo pe ang che. Lalpa lawmthu ka hrilh a che. Zan in hun tha tak min pek avang hian ka lawm e. Lalpa hei ka data pack a quit tawh dawn a, kei chuan inkhawm nan ka tel zui tam thei tawh dawn lo a, a rawn zo tep a ni mahsela Thlarau Thianghlim Nangman lo thu zui la an nunah hian Lalpa thu thil ti theiin an nunah thil ti theiin a nei Lalpa lo thu zui ang che. Ka tih tur sawi tura min tih chu ka ti zo ta a, Thlarau Thianghlim nangman i hnathawh tur lo ti ve tan ang che. Lawmthu ka hrilh che a, Lalpa ka ka hmang a, i thu i puan chhuah kha Isai bung 55 chang 10 14 inkara i sawi ang khan he leiah thil tih nei lovin i hnenah a let dawn lo i tih ang khan sawi tura min tih kha ka ka hmanga ka sawi chhuah hi unaute zaina blessing family unaute nunah hian thil tih nei lovin i hnenah a let dawn lo a an nuna thlak danglam dawn vangin lawmthu ka hrilh a che rinna in thlak danglamna nun danglam thar chu kan lo dawng sawng e hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Isua Krista hmingin i ropui nan chauh Lalpa kan lo i hlan a, mite ngaihsan, mite fak, mite duh, mite sawi mawi chu Lal Isua Krista chauh hi lo ni sela, mihring hi chu lo teh ila, lo ral vek ila, Isu nangmah chauh lo lian ber ang che. Lalpa lawm kan hria se Isua Krista hmingin lo sawi e. Amen. Amen. Tikhan kan hruaitu hunah kan hruaitu kutah hun hlan let leh ila kei chu ka rawn tel rei thei tuin ka ring a, hei ka data quit dawn a aw. Bye bye vek u. Awle, kan lawm lutuk e. Zanin sermon na kan ngaihthlak te blog thlak a Facebook page lamah te pawh ni se ngaihthlak nawn leh tur kha a awm dawn a, ngaithla nawn leh duh te emaw kan thiante tana ngaithla tura kan duh te kan share chhuak theuh dawn a nia. Nge tawng kan hre Chuan thei zanin tawh ah lo a nia. E.